Awle, thlirtute inzain chi bai vek ule. Tun tumah hian public opinion danglam deuh hlek chi vote i thlak dawn nge dawn lo kuminah tih video ka rawn siam dawn a. Hei ramthar veng atanga electric veng sakawrpuli thleng chho lo deuh thlengin kan siam dawn a. Kan ngaihdan hrang hrang kuminah hianin ramthar veng leh electric veng hi opinion poll la kan lawm chiah lo ni pawhin a lang a, chu chu mi hrang hrang dawr nghak te leh a zirlai te Vote i thlak dawn em tih piah lamah tlem a hlimawm deuh hlek tur chi zawhna te pawh thenkhat naupang deuh hlek te kan zawt dawn bawk a ni. Min lo thlir sak ula, he kan video siam hi tha kan tih zawng te ni nge ni lo tih te pawh kan en zawh comment lamah kan ngaihdan sawi ila, zawhna modify deuh hlek te pawhin nakin zelah la rawn siam zel kan tum dawn ni. I lo thlir ang. Tunah hian ramthar veng eh tui tha pui tui khur bulah kan awm mek a helaiah hianin zawhna hmasa ber kan zawt dawn a ni eh ka pi kha chhang in zuar a ni maw helaiah hian eng eng te nge in zawrh a tam mai maw kumin sanghnih 23 kum tawpah hian ka inthlang dawn a vote thlak i tum em? I vote tur hi i thlang i eng nge thuthlukna i siam chiang tawh em? Khawi party nge ka vote dawn tih i vote tur party thuthlukna fel fai takin nei tawh em? Khawngaihin nei tawh maw? E a lawmawm lutuk aw. Hian thil a lo ei puk puk mai a umm hei hi kan zawt veng a i mama khawngaihin Mnf lampum min hrilh thei em? Mnf i hre em? Tunah hianin helaia dawr tur a rawn lut ve leh chiah bawk a kan zawt ve lawk ang enteh thiannu i kumin kum tawp inthlan lawm turah hian i vote tur eng nge party chiang tawh em? La hre lo maw? Vote thlak i tum em? Tum lem lo maw? A nih tak chu. Awle hei he lamah hianin kan lut leng a, hei dawrah hian kan luh chilh deuh pawp pawp mai dawn a ni. Aw hei ka pi lo thu a, ka pi hei ih kumin kum tawp inthlan lo awm turah hian vote thlak i tum nge tum lo? Thlak ngei ang chu. Thlak ngei ang maw? I vote tur party hi dui thlang fel tawh em? Thlang fel dim diam tawh e. Dim diam tawh maw? A tha e, a lawmawm lutuk. I kum sang nih 18 khan vote i lo thlak ve tawh em? Thlak tawh ang. Thlak tawh ang maw? Sang nih 18 inthlanpui hnuhnung ber ta ah khan thlak ve tawh maw? E, lawmawm hle mai. A thlak tur an tih hi chuanin kan thlak ve zia lo. Aw, aw, a lawmawm e. Chuanin hei helai dawrah hian helai hi thingpui dawr ania kan lut leng a kan zawt leh deuh mawp mawp chhin dawn a ni. Eh ka pi hei a hmasa in in pahnih khan heta phone khawih zawk hi aw kan zawt hmasa ang a kumin kum tawp inthlanpui lawm turah hian vote thlak i tum em? Aw nge ai? I la hre lo maw? A nih tak chu. Nang ka pi? Thlak lo ang maw? Eh, a nih tak chu. Awle, tha zawng khan i rih se chuan hetah hianin customer hi kan zawt ve leh hrim hrim ang ka pu. Khawngaihin kumin kum tawp inthlanpui lawm turah hian vote thlak i tum nge tum lo aw? Hre chuang lo. La hre lo maw? Eh, eh, awle. Tunah hianin hei kan kal phei mek a, Ramthar veng sihpui kawnah sawn zawhna zawh ve leh kan tum dawn a ni. Awle, tunah hian hei Ramthar veng sihpui kan pan mek a, sihpui kawn velah khuan mi an lo awm nualin beisei ta ila. Chu chu a tam theng ber kan zawt dawn a chuanin sihpui atang ti hian electric vengah kan chho dawn a hmun hmun lun lai leh hmun pui deuh lai bazar tiang vel te chu youtuber dang te pawh khan an zawh deuh nual tawh avangin a political opinion ang ania kha kha chu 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 kan englo lo anga kan zawt tam vak dawn lo a ni chuanin hei kan hmaah hian pakhat a lo awm a eh thianpai tha maw enteh ih kumin inthlanpui lawm turah hian vote thlak i tum nge tum lo. Tum ve tho maw? I vote tur party chiang tawh em? Chiang chiah bik lo maw? A nih tak chu. College kal lai nge zo tawh ngei nih le? Kal lo hrim hrim. Kal lo hrim hrim maw? A nih leh maw thil pakhat chiah. Tu party atang an rawn vawrh chhuah hi nge beisei awm a i hriat? ZPM hi ka ring ve deuh a chuan. Chuti maw? Aw ale ale. Umm lawmawm e aw. Awle tikhan kan kal zel anga kan zawt deuh mup mup mai dawn ni. Awle helaiah hian scooty taxi driver ho an lo awm a kan zawt ve lawk ang. Ka pu, kumin inthlanpui lawm turah hian vote thlak i tum nge tum lo? Kan thlak ang chu kan tih tur a nia. E, i vote tur party chiang tawh em? La chiang chiah lo mi? La chiang chiah lo ni mai. A nih tak chu aw. A nih thianpa nang vote thlak i tum em? Tum maw? I thutlukna i siam fel tawh em i vote tur? La siam fel lo. Siam fel chiah lo maw? Ni e, la rei a la hla deuh hlek bawk a tiraw? Ale, kan lawm e aw. Helai hian dawr nghak a awm a, e kha ka pu nang mai ni maw dawr i nghah? Hei aw, nu ber te an awm na nge? A nih tak chu mawle, hei zawhna tlem te inthlanpui kuminah kan nei dawn a, kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo khawngaihin? Tum e. Tum maw? I vote tur party chiang tawh em? Ka la chiang thei lo. Chiang thei rih lo maw? A hun a la awm bawk alawm tiraw? Hun a la tam a. A nih leh maw? Pakhat leh aw. Hei a Chief Ministerial candidate pathum thur chhuak ta ila, Pu Zoramthanga te, Pu Sawta leh Pu Duate an ni mai ta party lianah chuan. Khawi hi nge tling tura induh deuh leh beisei ruk deuh te i nei em? He ka duh dan hi in ang lo thuah maw? Aw. Ka mimal ngaihdanah chuan Aw. Mnf ah hian a nihna takah chuan ka awm a. Aw. Mnf mi kan nia. Unit ah kan awm a. Hmara chu a veng a zir hianin unit thawk chak leh chak lo a in nghat tlat mai a ni. A veng chhung keimahni veng chhung ka en chuan tunah rih chuan kan boruak a sang lo. Chuan Congress lam leh zpm lam hi an tang em em a tunah rih hin chuan. Mahse an tang kha eng ang nge nih dawn a sawi theih lo va. Kan sawi tawh ang khan a lam a la hla a deuh hlek a, boruak te han inmun deuh hlek se chutah chuan a la chiang chho zel turah chuan ka ngai. Aw awle, chhang thiam hle mai kha chu ale kan lawm e aw. Aw awle. Awle, hei lumehna dawrah hian kan lut thuai ang. Ei, va entui ve ka pu kha. Enteh hei kumin kum tawp inthlan kan nei turah hian vote thlak i tum nge tum lo? E, kan thlak ang chu le. Chuti maw? I vote thlak turin thutlukna i siam fel tawh tihna? Siam fel tawh e. Chuan i vote tur party thutlukna i siam fel tawh bawk em? E, hemi taka hi Ka la chiang rih lo. Chiang thei rih lo maw? A nih tak chu. A la deuh bawk a. Aw, vote thlak i tum hrim hrim a, a lawmawm lutuk i lo thlak ngei dawn nia aw. Umm le aw le. Ti hian kan chho zel ang a, helai hi Sihpui Ramthar kha a ni tawh a, tah hian bus stand a nia, nghak an lo awm nual turah ka ngai a mahse pakhat chiah lo thu a, hei hi ka pi hi kan zawt ang. Enteh ka pi, hei inthlanpui kumina kan nei turah hian vote thlak i tum nge tum lo? Aw nge ai chiah? Vote thlak i tum maw? A nih leh i vote tur party chiang tawh em? Chiang nge chiang lo? Chiang tawh maw? Awle, lo awm e. Lo thlak ngei ang che aw. Awle tikhan kan chho ang a. He helai hian ka pi te hi le ka pi i tha maw enteh kuminah hian vote thlak i tum em inthlanah aw awle ani leh i vote tur party duh i thlang fel tawh em Neih sa reng maw? Awle, a va lawmawm ve. Lo thlak ngei ang che aw, hrisel taka i thlak ngei theih nan duhsak nan hlan che aw. Le, reng an chho zel ang. Tikhanin, hei helai hianin ih inzuar an awm a. Ka pu hi kan zawt hmasa ang. Aw, ka pu, kuminah hian vote thlak i tum em? Aw, tum ve ang chu dam chuan. Aw, i vote tur party i thlang fel tawh em? Ah, Congress a ni mai. Chuti maw? Aw. Ale, lawng awm e. Chuan hetah hian ka pi hi ah vote thlak tum leh tum loh chiah kha khawngaih min hrilh thei em? Tumang chu dam chuan. Tumang maw? Vote tur party te hi hual sai nei tawh em? Nei ve deuh reuh ve. Nei ve deuh reuh maw? Aw, a party hming kha chu sawi ngai lo aw, ka ti khan ni mai lo awm e. Chuan hetah hianin i fanu mi? Aw, khawngaihin min hrilh ve thei em? Aw. Dam a awm chuan kan thlem dam thleng a nih chuan vote ang. A lawmawm. Vote thlak ang. I nuang khan hual sa te i nei ve tawh em? Aw. Nei ve tawh maw? Aw, nei ve tawh e. A lawmawm e. Ka pi nang kumin kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo? Tum e a. Tum maw? I party vote tur i thlang fel tawh em? Umm, thlang fel tawh e. Thlang fel tawh maw? A tha lawmawm e. Kha zawng khan pi nang eng nge kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo le? E tum e. Tum maw? Kan tih tur alawm. A lawmawm hle mai chuan i vote tur party dui thlang fel tawh em? Thlang fel tawh. Fel thlap tawh maw? Fel thlap A nih chu i rilru i thlak leh em lo ang maw kum tawp hma hian? E tha e. I duh tak i tum i thutlukna I rilru a awm ngei party chu kum tawpah lo thlak ngei turin duhsak nan hlan che aw. Hei helai hi sihpui kawn chu ni ta a, helai hian hei taxi driver vel hi an lo awm mang miah lo mai a, chuvang chuan dawrah hian an lut ang, dawrah an luh chilh tawp mai dawn a dawr nghak te hi. E helai hianin hmasa in helai hian an lo awm nual a, an ni ho hi kan ti buai lawk ang e. In va buai hmel ve ka pu. I zawhna tlem teh aw. I kumin kum tawpah hian vote thlak in tum nge tum lo khawngaih in? A tum ang. Tum ang maw? Party vote tur teh. Aw MNF kan vote ka ring. E ti maw? Nang ka pu a inang tho mi? E ka lo le. I vote thlak hi tum nge tum lo? E tum che tum ang chu. Aw mahse thutluk nei la siam lo. Siam lo. A nih tak chu aw a lawmawm e. Chuanin ka pu e hetah hian aw a chhungah hian aw. Dawr neitu hi kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo khawngaih in? Tum veng chu. Tum veng maw? A nih leh i vote tur party hi dui thlang fel tawh em? La thlang fel lo. Thlang fel lo maw? A nih tak chu. Ka rilru a thawh nat deuh na kha a ni deuh mai. Aw aw. A nih leh zawhna pakhat leh lawk. I party lian pathum bik hi sawi ta ila, mnf, Congress leh zpm. Hemi ina Chief Ministerial candidate an rawn vawrh chhuah hi enge i ngaihdan hlawm An pathumah hian i hmuh dan? An tha hlawm khawp mai. Tha hlawm khawp mai maw? Chu bak chu sawi belh tur i nei em? Nei lo mai nge. Aw, awle, lo awm e aw. An rilru ah lo pai lo maw? Aw, awle, awle. Helai hi cake dawr a nia, Sihpuiah chuan hei Zote Bakery a awm ve a ni. Helai hian Sihpuiah hian chuan a awl bawk a, kan luh chilh tawp mai ang. Aw, hei ka pi. Enteh kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo khawngaih in aw nge ai chiah a ni mai. Aw a thlak dawn. Thlak dawn maw? A i vote tur kha i thlang fel tawh em i rilruah thuthlukna thlang fel thlap tawh maw? A nih tak chu van lawm awm ve aw. Kum tawp hma hian i rilru i thlak leh hman lo maw? Thlang nghet a nghet chat mai ni maw? E lawmawm kum tawpah Chu nghet chat ngei chu thlak turin duhsakna hlan che aw. Helai hian rawng dawr a lo awm a, tah hian kan zawt ve leh ang hei kan lut ang e nula nih hi nula pahnih an awm a, nula hmuh khat hle mai tah hianin eh thiannui hi lo hawi se phawt a na lo hawi rawh lo hawi rawh e khei a aw nakinah an luh aw kan luh chilh ang kan luh chilh ang a dawr lo zawk ah lut a nih hmel tah hianin pakhat lo awm a enteh. E ngei na vak lo maw? Umm a nih leh kan zawt lo mai ang. Aw tah hian kan luh chilh leh ang. Khawnge a biru mi a va mak ve aw. Aw awle zawhna a har lo zawhna a har lo le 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 umm one two three e khaiah hei nula leh tlangval kan inveh kan inveh ringawt mai lawm enteh i maw thiannu i kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo tih chiah aw nge ai aw nge ai aw nge ai thlak dawn maw a har lo em chu chuan i i vote tur kha i vote i vote tur kha i vote tur kha enteh a party hming sawi ngai lo. I thlang fel tawh em? I thlang fel tawh em? La thlang fel lo maw? Awle lo maw nge? He lamah hian kan kal leh ang. Hmm. He lamah hian zawh tur an awm turah ngai ta ila. Mama, hete lawk thil pakhat MNF lam pum i hre em? ZPM? Hre lo maw? Helai hian helai hian zirlai hi an lo awm a kan zawt lawk ang kan zawt lawk ang hete quiz ang deuh hlekin experiment maw mnf lampum zpm Zoram People's Movement e in va hre ve INC Indian National Congress e lawmawm tuk e cheers aw. Aw hei helai dawrah hian kan luh chilh ve leh lawk ang a, ka pi hi kan zawt lawk ang. Ka pi, kumin kum tawp ah hian vote thlak i tum em? E, kan thlak ve chu. I vote tur party thuthlukna i siam fel tawh em? Aaa. La siam fel chiah lo. Siam fel chiah lo maw? A nih tak chu aw. Hei helai hian dawr nghak hi kan zawt ve leh lawk ang ka pi hi. Ka pi i awl bawk a zawhna tlem te aw khawngaihin. Kumin kum tawpah hian vote thlak i tum em? Tum e. Tum maw? I vote tur party te thlang fel tawh em? Fel tawh. Fel tawh maw? E va lawm awm ve aw. A kum tawp hma hian rilru te i thlak leh mai lo maw? Thlak dawn lo. Thlak dawn lo maw? I ding nghet chat tawh maw? Chat. E a lawm awm tuk e. I duh tak chu lo thlak ngei turin duhsakna kan hlan che aw. Le. Awle hetah hian lumehna dawr a awm a lumehna dawrah hian e tha maw enteh thianpa kumin in tawh eh kum tawp inthlan lawm turah hian vote thlak i tum nge tum lo e tum teh reng mai i vote tur party chiang tawh em umm zpm aniang e chuti maw kha kha ka zawt chiah loh na mahse lo awm tho e ani leh thianpa zawhna dang daih mnf lampum. Ani leh vote thlak i tum em nang? Tum e. I thutlukna i siam fel tawh maw? A lawm awm e. Ni chuan thianpa nang? Enge zawhna? Vote thlak ve i tum nge tum lo? Aw tum e aw. Tum maw? Thutlukna i siam fel tawh tho em? Yes, yes. A lawm awm e. Ani leh INC lampum? A sa ka hre miah lo mai. E awle a lawm awm e aw. Awle. Awle helai hian hei en lo tam khawp mai a kan zawt teuh ang ih ka lo ti buai lawk che aw ka pi ente kuminah hian vote thlak i tum nge tum lo tum maw chuan i vote tur i thlang fel tawh em thlang fel tawh e thlang fel tawh maw e lawm awm e ka pu nang khawngaihin vote thlak i tum nge tum lo Tum e. Tum maw? I vote tur i thlang fel tawh em? Fel tawh e. Fel tawh maw? E, a lawm awm e. Ani le hetah hian kan thianpa hi vote thlak i tum em kuminah? Thlak ve ngei ang chu. Aw, i i thlak tur te duh thlang fel tawh em? Thlang fel tawh e. Thlang fel tawh maw? Kum tawp hma hian rilru te i thlak leh mai lo ang maw? Thlak lo tur ah ngai ang. Nghet chat tawh maw? E, a lawm awm e. Chuanin ka pi hi kan zawt ve ang e. Ka pi vote thlak i tum em kum tawpah? Tum e, Tum maw? dam chuan. Aw aw dam phawt chuan. Chuan i vote tur i thlang fel tawh em? Umm thlang fel tawh e a. A nghet chat tawh maw? A nghet chat tawh e. E a lawmawm e. Aw helai ka pi kan zawt ve ang. Ka pi e kumin kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo? Tum ang chuan ang. Tum ang maw? I vote tur i thlang fel tawh em? I la hre chiang lo maw? ZPM ka vote ang ka dam chuan. E aw kha ka chuan zawt chiah lo mahse awle lo awm e. Tah hian kan lut pawp ang aw. In hetah hianin aw an lo ei mek a. Thiannu hi kan zawt hmasa ang. Kuminah hian vote thlak i tum em thiannu? Tum lo maw? A nih tak chu mawle. Ngati nge ai voter ID nei loh vang nge? Kan khua awm daih a. Kan khua awm daih a. A nih tak chu vote thlak tura han haw chhoh vel kha buai thlak deuh i ti ni maw? Awle awle. A nih lei thianpa ni em? Thianpa hi zawt ve leh ang. Vote thlak i tum nge tum lo? Tam te chu kan thlak ve ang chu. Chuti maw? A nih leh i thlak tur i thlang fel tawh em? A hei hi chu a dawn hnaih a. Dawn hnaih a maw? Nia hun a la awm hun a la awm bawk alawm tawh a dik reng um. Chuanin hetah hian ka pu hi buai viau na kan zawt ve lawk ang. Zoram politics hi enge i ngaihdan tuna kan politics a tlangpui? Umm a a mi tuna in hmang tawh thin leh in hmang sa ti mai lai in form ho hi maw? Heng ho hi chu kei chu ka beidawng. Umm. Mi thar i beisei tihna maw? Mi thar an nih chuan Pathian ruat an awm a nih chuan chung chu an enge an lak tlak deuh mahna. Mahse, thatna lai theuh an nei a, that lohna lai theuh an nei a, ram siam thatna tur khawp chuan an tha ka ti. An thusawi angin an awm ngai lo. A nih leh kuminah hian vote thlak chu i tum hrim hrim em? Thlak ka ring lo. Anga tinge thlak i tum lem lo maw? An nih daih chu maw le a va nge i enga tinge voter ID neih loh vang nge harsatna? Thlan tur tha i hriat loh vang nge? Aw, thlan tur tha ka hriat ka ring lo. Chu aw a nih tak chu. Umm e, a zia lo hle mai vote han thlak ngei theih la kan han duh teh reng che nen aw. Helai hi buai khawp mai a ka pi khawngaihin rawn hawi ve reng reng teh ka peih lo a. A hei i zawhna kha i hre tawh tho a. Aw tikhan tikhan ni leh aw nge ai e vote thlak i tum maw hei hei in pa nge i thian pa nge e e e aw a hrang hlak maw a nih leh i vote tur i i chiang tawh em chiang vak lo maw helam hi vawi khat lek i rawn hawi zeuh thei em hei thlir tu ten an thlir mek che a. Umm e rawn hawi thei lo nih kha aw. Puia kan la awm mek a tunah hianin sipui velah hianin mi vei vak an tam ve a chuan dawrah hian kan lut deuh mawlh mawlh mai a tunah pawh hian dawrah bawk kan lut leh dawn a umm helaiah hian e aw ka pu hi kan zawt hmasa ang hei i va buai ve ka pu ih kuminah hian maw vote thlak i tum em le? Tum ve dawn lo mi. E a nih leh. I vote tur te i thlang fel tawh em? Aw, thlang fel a ni mai e. Thlang fel ni mai maw? A la nghet vak lo ni maw? Nia, a politics lamah hian ka inteh vak lo maw kei chu. Amaherawhchu, nia. Ram roreltute chu kan thlang ve ngei turah ka ngai. Aw, aw, a ni. A hunin an la thil ang chu. A lawmawm e. Vote lo thlak ve ngei turin hriselna pawh kan lo dil pui ang che aw. A lawm e. Umm. Chuan a chhungah hianin hei kan lut ve ang. Thingpui dawr, thingpui inhma ka pi. Kuminah hian vote thlak i tum em? Aw nge ai e thlak ang maw? I vote tur i thlang fel tawh em? Mi tha ber a ni mai. Mi tha ber tih chu i la thuthlukna i la siam fel chiah lo maw? Hre lo maw? A a a hetah hian thleng sil laklawh em mai aw. Umm helaiah hianin thalai deuh hlek hi zawh ve hi tha a. Aw kan zawt ang thian te u kuminah hian vote thlak in tum em? Dam chuan tum. Tum maw? Thlawh thlak tur te thlang fel teh em? Rawn thleng phawt se. Thleng phawt se. Chuan tah hian nula a nih hmel a. Aw e nu ni tawh nu ni tawh. Nu ni tawh aw chuan ka pi nang vote thlak i tum em? Tum e dam te chuan. E i vote tur i thlang fel tawh em? A a tha ber kha ni mai. A tha ber tih chu thutlukna i la siam fel lo maw? A rilru te chuan siam fel tawh e. A nih tak chu. Hei i hmel hi la tha lai riau mai a, nula maw ka ti dawn che a, min hrethiam dawn nia aw khawngaihin. Ramthar veng sihpui kha a ni a, kan zawt vek seng lo te pawh nia a rawn kal thar leh zel te pawh tikhan an awm a chuvang chuanin helai Ramthar veng bik hi chu kan duh tawk ang a tihian kan chho dawn a ni electric veng lamah te hian kan chho dawn a rem rem dawr ami te pawh an luh chilh leh riap riap mai dawn a ni awle Ramthar veng kan pel chiah a electric veng kan thleng leh a helai dawrah hianin hmasa ber atan electric veng a zawhna hmasa ber atan kan lut dawn a ni ka pi tha maw enteh ih zawhna tlem te khawng englo zawt lawk che aw. Kumin kum tawpah hian vote thlak i tum em? Tum maw? A ni leh i vote tur party duh thlang fel tawh em? Thlang thlang fel tawh maw? A nghet tawh em? I rilru te i thlak leh mai lo ang maw? Thlak lo ang maw? E awle a lawmawm e aw. Awle helai hian kan zawt ve ang hei ka pu i tha em zawhna tlem te khawngaihin aw kuminah hian vote thlak i tum em tum maw a nih leh i vote tur party dui thlang fel tawh em sawi thei rih lo maw hun a la awm deuh bawk alawm tawh a nih leh e tuna Mizoram politics dinhmun hrim hrim hi tawi te in i ngaihdan sawi tur i nei em. Ka nei ve lo kei chuan. Nei ve lo maw? Awle, lawm awm e. Awle, hetah hian dawr neitu ber kan pu in zawt ang a pu. Kuminah hian dawr e i vote thlak i tum em? Tum ve ang chu. Tum ang maw? I vote tur dui thlang fel tawh em? E, thlang fel na. Thlang fel lo maw? A nih tak chu. A nih leh. Kan Zoram politics dinhmun tlangpui nia i hriat i rilru a awm danin sawi tur. Tunah chuan engmah boruak a la hriat lo ve. Aw. Umm. Anih leh kum tawp inthlanpui hma ngeia thuthlukna siam fel turin duhsakna kan hlan che aw. Le. Tlaiah hian zirlai an lo kal a, hei kan zawt lawk ang mami lawk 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 en teu zawhna pakhat lek i zpm lampum. Zoram People Movement. A ni leh mami nang mnf lampum. Mnf Hrem I hrem Hre lo maw Pawl engzah nge Pawl engzah nge zir Pawl 12 Pawl 12 maw e awle kan lawm e aw ni leh Electric veng taxi stand Elim taxi stand bulah tah hian heng lai velah hian zawhna kan zawt leh dawn a ni hei chu an inbe buai ang reng khawp mai a a kan kal pel rih mai ang. Taxi driver hi mi hrang hrang phur an ni vangin a ngaihdan an zawt ve dawn a ni ka pu. Kuminah hian inthlan kan hma baka vote thlak i tum nge tum lo? E tum e a. Tum maw? I vote tur party te i thlang fel tawh em? Tunah mai chuan ka la hre rih lo, Pathian te kan rawn ang chu. Thuthluk nei la siam fel thei lo maw? Aw, Pathian thu thu ni mai aw. A nih leh maw, Mizoram politics dinhmun hi i rilru a awm dan hrim hrim sawi tur i nei em? Kan tunlai politics hi. Politics lampang hi ka lo ngaihven vak lo a, kan line a ni lo lutuk a, amaherawhchu tuna kan dinhmunah hian chuanin eng nge ni that lohna tam tak a nei ang a, tin thatna zawn pawh tam tak an neih ka ring. Chuvang chuan mihring kan nih avang hianin kan perfect lo a, eng nge ni belh chhah tur tam tak kan nei a, fel lohna tam tak kan nei, felna pawh kan nei ve bawk a. Chuvang chuan insiam that ngaihna chin te pawh kan nei ve khawpin ka ring e. E, a fel fai khawp mai, kan lawm e aw. Awle. Helaiah hian thil zuar ho hi an zawt ve nga e, dawrtu in nei lo bawk a in buai lo deuh hlek a, zawhna tlem te aw ka pi. Kuminah hian vote thlak i tum em? Tum maw? A nih leh i vote tur party dui thlang fel tawh em? Thlang fel chiah lo maw? Hun a la awm deuh bawk i ti mi? Aw aw. A nih leh e, tunlaia kan Zoram politics hi ngaihdan i nei em? Nei lem lo maw? Politics hi ngaihven em? Ngaihven lem lo maw? Aw, sangha i zuar a, sangha hi chu i zuar a ni lo tiraw? Arsa. Hei taxi driver kan zawt leh lawk ang, taxi driver te hi thil an hria mi hrang hrang phur an nih vangin ka pu khawngaihin kumin kum tawpah hian a hmasa berin vote thlak i tum nge tum lo? Dam te chuan kan thlak reng chu aw. Aw, a nih leh i vote tur Ih, enge thlan fel, thuthlukna i siam fel tawh em? A la nei chiah lo. Aw, aw. Tunge tha anga tunge tha lo ang tih hi hriatthiam a har em mai. Umm, a nih chuan hei taxi driver i nia mi hrang hrang, veng hrang hrang atang te pawh i phurh thin a rinawm a. Chung zingah chuanin ih titi thuleng vak vel te pawh i hre hnemin a rinawm a. Kan Zoram dinhmun, politics dinhmun hi enge tunlai tawite sawi tur i nei em? Aaa, sawi thiam a har khawp mai chan chu. Umm. Nia, mi hrang hrang hi ngaihdan a inang lo hmu maw? Aw. Chutah chuanin a tlangpui hi chuanin sorkar thar hi chu an ti deuh em le? Aw. Kalphung thar hi chuan sawi zing ve khawp a mahse a tak tak ramah enge an ang ka hre lo le. Aw. Sawi thiam a har khawp mai. Umm. Eh, awle, engpawh ni se i kum tawp inthlan hma chuan i vote tur i ti fel hman tur a ngai ang aw. Ti fel hman ang. Aw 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 kan lawm aw. Hei kan zawt ve ang. Ka pi kumin ah hian vote thlak i tum nge tum lo? Ka hre lo le, kan dam zawk an thlak ve ang chu. A nih chuan i vote tur i thlang fel tawh em? E, thei ka hre thei mai lo a. Hre thei mai rih lo maw? Aw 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 a nih an lawm e aw. Ka pi kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo? La tum ve ang chu. Tum ve ang maw? A nih chuan awmzia chu i vote tur i la thleng thlang fel lo tihna. Kan vote tur te kan sawi ten min an hriak a ti. Ni love, a hming ka zawt lo che a, i thlang fel tawh nge tawh lo tih chiah. Thlang fel ve ang chu. Aw aw, kum tawp inthlan hma hian i rilru te i thlak leh lo ang maw? Thlak lovang. Thlak lovang maw? Kum tam tak kan thlak tawh lo lo ne. E, 2018 khan i thlak tawh lo maw? E, a nih tak chu. Umm. An lei dawn an lo puah mek a, ka duh ve lo ka duh ve lo a ti na a mahse a pawimawh bawk sia zawh ve ngei chu ngai a ni. Ka pi, kumin kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo? Nge thlak ang chu. Thlak ang maw? I vote tur party dui thlang fel tawh em? E, ka hre lo le, thlan fel pawh awm chuang lo. Aw. Tha tur a ni mai. Tha tur a ni mai maw? A nih tak chu kumin kum tawp inthlan hma ngei hian i thlan tur chu dui thlan fel a ngai nih chu tawrh i vote tur. Umm. Awle. Rilru rilru chuan kan thlang fel ang chu maw? Aw aw rilru chuan hual chu i nei ve deuh tawh tho a. A nih tak chu awle. E kan lawm e aw. Tah hian kan lut leh ang puan thuina dawrah nula pahnih hmeichhe pahnih an lo awm a hmasain nula a nih hmel a kan zawt hmasa ang thiannu kumin kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo e thlak ve ang chu thlak ang maw a nih leh i vote tur dui thlang fel tawh em le ka hre lo le la hre lo maw hun a la awm hun a la awm deuh bawk alawm tawh a nih chuanin zpm lampum min hrilh thei em. Hre lo maw? Ni leh ka pi nang i vote thlak i tum nge tum lo? Ka hre lo. Hre lo maw? I kum hmasa lamah vote i lo thlak ve tawh thin em? Thlak tawh thin maw? Anih chuan kumin hian vote i thlak leh i ring em? Ka hre lo. I hre chuang lo maw? Aw aw. Anih leh mnf lampum? Hre lo. Hre lo maw? Awle, nuam e aw. Hawi hetah hianin zirlai nih hmel a mama lawkin pawl engzah nge i nih? I pawl riat. Pawl riat maw? I maw? Zawhna pahnih lek aw. INC lam pum i hre em? INC pawh. Aw. Hre lo maw? A nih leh mnf? Mizoram National Front. Mizoram? National Front. Okay, lawm e aw. Helai hian zawhna tlem te kan zawt ve lawk ang. Ka pi, lo ti buai lawk che aw khawngaih in. Kuminah hian inthlanpui kan nei dawn a, vote thlak i tum nge tum lo? Tum maw? A nih leh i vote tur party lui thlang fel tawh em? Fel tawh maw? Kum tawp hma hian i rilrui thlak leh mai lo ang maw? Thlak lo ang maw? A nghet chat a, a tha e lawm awm e. A nghet chat ngei chu thlak turin duhsakna kan hlan che aw. Le. Pu hi a lo thu lunglen hmel hle mai a ka pu i khua har hmel zawhna tawi te khawngaih in ka lo zawt lawk che aw kumin ah hei inthlanpui kan hma bak a kum tawp ah hian vote thlak i tum nge tum lo tum e a tum maw i vote tur party dui thlang fel tawh em thlang fel tawh e thlang fel thlap tawh maw a nghet chat tawh em nghet chat nghet chat tawh maw e a lawmawm hle mai anih chuan maw hei kan Zoram politics hi a inthlak thleng ve nasa a tawh i lo ngaihven ve thin em Ngaihven ve e. Ngaihven ang tawh. Aw. Mahni thei tawk chuan. Aw, a nih leh kan politics Zoram dinhmun tawi te nia i hriat i ngaihvenna atanga sawi duh i neih khawngaihin han sawi teh. A, sawi duh pawh ka nei lo a, mahse hei. Aw. Mnf hi a hma an tuk lo riau ta ṭhia. Aw. Congress hi a hma an tlak chhiat ai khan an lo kang deuh vek in mun cho ta ṭhia. Aw. A han sawrkar tur bik hi chu ka sawi thiam lo ang reng khawp mai a. Chu chu ka ngaihdan chu nia. Mahse sawrkar i tlawm te hi. Umm, i beisei deuh, i ring deuh ni maw? Kan nei mai awm mang e. Eh, aw aw aw. Awle, ani leh kan lawm e aw. Awle, kei pawh. Kei kan zawt lawk ang, mami lawkin khawngaih in lawk lawk lawk. Pawl in zang nge ni? Maw? Sawm pakhat maw? Lawk lawk lawk, la kal lo lawk a har lo ang. Ente ente, zawhna pakhat che. Pu Zoramthanga i hre em? Enge ni? Pu Duai hre em? Maw? Aw a nih leh aw. Helai dawrah hian kan luh chilh leh ang. Aw ka pi i buai vak lo a nih hmel a e Bible te i lo chhiar a a van ropui ve aw. I kuminah hian vote thlak i tum nge tum lo? Tum maw? A nih leh i vote tur party dui thlang fel tawh em? Aw thlang fel tawh e. Thlang fel tawh maw? E a nghet chat tawh maw? Aw nghet chat tawh. Nghet chat tawh. Inthlan hma hian rilru te i thlak leh lo ang maw? Thlak lo hi a. Thlak lo vang maw? Aw le. A nih leh maw? Zawhna pakhat leh lawk. Hei kan Zoram politics hi lo ngaihven ve thin em YouTube velah te? Umm ngaihven em em lo a mahse. Aw. I ngaithla ve zeuh zeuh. E aw. A nih leh kan politics dinhmun tlangpui nia i hriat. Hei Pathian Bible te i chhiar thin a. I pawlna atang te pawh thu dawn i nei mai thei a, chu chu khawngaihin tawi tein han sawi ta che. Chutiangin Pathian thu atanga pawlna em em kha chu ka dawng chang lo a. Mahse, enge Pathian thu thu ah ka ngai tling tur leh kan ram hruaitu tur ang hi chu maw. Aw, i duh i thlak i vote anga tu pawh tling se i pawm thei vek tho tihna te rawh a ni mai em? Chu chu Pathian remruatna i ngai mai. Aw, awle. A lawm awm e ka lawm e aw. Hei tunah hian electric veng kawn kan ti mai anga helaiah hian kan awm mek a sakawr puli khi chu kan thleng chho chiah rih lo anga tun tum atan chuan helai velah hian thei ang ang kan zawt leng a chu chu tawpna ah kan hmang nghal mai dawn a ni tichuan dawrah hei tlem a awl deuh hlek hi kan luh chilh anga helaiah hianin ka pu hi a awl deuh hlek a e phone phone a hmang a nih hmel lehlamah hian kan lut leh ang sia mai a e in buai em pi te u zawhna tlem teh aw ka pi ih khawngaihin kuminah hian vote thlak i tum nge tum lo e ka hre lo i la hre lo i tum leh tum lo i la hre lo maw awle a nih leh ka pi nang vote thlak i tum em tum e tum maw i vote tur party dui thlang fel tawh em la thlang fel lo la thlang fel lo maw awle a nih leh ka pi nang khawngaihin kan la thlak ang chu i tum tihna tum ang aw mahse i la thlang fel lo ni maw aw fel lo eh awle inthlan hma ngeiin in vote tur lo thlang fel hman ru aw thlan tur hi an vang em a nih hi a nih chuan i vote loh phah mai engem phah lo ang Phah lo ang maw? Vote chu thlak ngei chu i tum tho. Aw, awle, lawm e aw. Kan lut ve leh rawi phawt ang hei an tam deuh hlek a. Ka pu hi kan zawt hmasa ber ang, ka pu kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo? Tum e a. Tum maw? A nih leh i vote tur te i thlang fel tawh em? La thlang fel na. Thlang fel lo maw? Hun a la tam deuh i ti mi? Tam deuh a, a ding tur te zir niang chu. Eh, inbial a ding tur i chiang tawh em? Kan bial pawh saw ka la hre lo a. Hre chiang lo maw? A nih chu. A nih leh maw? I politics hi youtube velah te i lo ngaihven ve thin em? Kan ram politics ngaihven vak lo. Aw aw. A nih leh hetah hian ka pi kan zawt ve leh ang. Kuminah vote thlak i tum nge tum lo? Tum maw? I vote tur party te i thlang fel tawh em? Thlang fel ve tho. Tho, a la chiang chiah lo mi? A la nghet chalh lo deuh mi? Thlang fel ang ding tura zirin. Ai, ding tura zirin maw? Awle, awle. Vote lo thlak ngei turin duhsak an hlan chiau a nih le. Awle. Helai hian ka pu hi kan zawt ve lawk ang. Ka pu i va buai ve kha, enge i va i suih tha mawlh mawlh mai a, thil phuarna tur em ni? Aw, kan zawm a nih hi. E, e. Enteh, kuminah hian vote thlak i tum nge tum lo? A, tum e. Tum maw? Aw, Pathian zara kan dam chuan. Aw, i vote tur i thlang fel tawh em? A, fel lem hlei lo a. Aw, inbial a ding tur te i chiang tawh em? Chiang chiah lo. Chiang chiah lo maw? Chumi a zir te pawh chuan a nih thei dawn ni maw? Ni e. E, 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 awle. A nih leh zawhna pakhat leh lawk. Kan Zoram politics hi i lo ngaihven thin em? Politics lampang hi chu ka ngaihven lutuk lo. Ngaihven lutuk lo maw? E, enge politics chungchangah ngaihdan te sawi duh te i nei hrim hrim em? A, tiang lampang hi chu ka nei lo. Nei lo maw? Awle, an lawm e aw nih le. Awle. Hian zawhna kan zawt ve lawk ang. Ka pi, khawngaihin in buai lo bawk a, dawr tu in nei chiah lo a. I kuminah hian vote thlak i tum nge tum lo? Tum maw? I vote tur party dui thlang fel tawh em? Thlang Chiah lo. Chiah lo maw? Hun a la awm deuh i ti nge? Kan la en thla zel ang chu. Inbial a ding tur te i chiang tawh em? La chiang maw? Chian loh vang te pawh ni thei ni maw? A nih tak chu. La hre chho zel ang chu. Aw aw ale ka lawm e aw. Chuan ka pi hi vote thlak i tum nge tum lo? E tum ve e. I vote tur te i hual sa te i nei tawh em? Nei lem lo e. Nei lem rih lo maw? A zir a ni mai lawm. Aw nang pawh in inang tho em? Aw inang tho e. Inbial a ding turin la chian loh vang. Aw aw awle. Ani chuan vote lo thlak ngei turin duhsakna an hlan che aw. Awle awle kan lo thlak ngei e. Lek lawm e. Ka pi hi i buai lo deuh bawk a, ka rawn luh chilh rawi mai che aw. Kuminah hian ka pi vote thlak i tum nge tum lo? Ah dam te chuan tum ve ang chu. Anih leh hual sa te i nei tawh em vote tur? Nei lem lo e. Nei lem rih lo maw? Inbial a ding tur i chiang tawh em? I chiang fel tawh. Thawkhat e aw. Thawkhat tawh maw? E e. Anih leh enge kan Zoram politics dinhmun te hi lo ngaihven ve thin em youtube lamah te? Umm en ve zeuh zeuh e aw. Tlem te i ngaihdan sawi duh i nei em? Nei em em hran chuang lo. Nei hran lo maw? Awle awle ni kan lawm e aw. Aw hetah hian tlem in a buai lo deuh hlek a nih hmel a. Aw i ka pi zawhna tawi te khawngaihin enteh kumin kum tawpah hian vote thlak i tum nge tum lo? E thlak dawn e. Thlak dawn maw? I vote tur hualhsai nei tawh em? E la nei hrih lo. La nei hrih lo. Inbial a ding tur te i chiang tawh em? Chiang turah chuan ka ngai. Chiang a, enga tinge i la thuthlukna i la siam loh chhan? Ni e, ka hre rih lo A la hla deuh i ti nge? Chung vel vang chu maw? Kan la ngaihtuah ang chu. Aw, vote thlak ngei chu i tum maw? Tum e. Awle, vote thlak ngei turin duhsak an hlan che aw. Thank you. Hei hei hi kan zawhna tawp ber tur a nia, ka pi i buai lo bawk a, tihbuai i inthlahrunawm chiah loh tur ang ngai a, a tawi dawn bawk a, kuminah hian vote thlak i tum nge tum lo? Tum ve e. Tum ve maw? I vote tur hualh sa te i lo nei tawh em? Ui, chutiangin ka hre mai lo, a thlak dawnah ka hre. Hre mai lo maw? Hun a la tam ve deuh bawk a ni tiraw? Nia. Aw, a ni leh maw? Politics hi i ngaihven ve thin em nangma tawkah? Ngaihven viau nang. Ngaihven viau nang. News velah te, YouTube velah te ngaithla ve tho. Eh, aw. Mahse vote chu thlak ngei tum tiraw? Awle, a lawmawm lutuk aw. Tak teu tikhan tun tum video tan chuan kan duh tawk rih phawt ang a, hei sakawr pului khan an thleng chho lo deuh hlek a, thlirtute tan pawh a thui lutuk te a hlauhawm a, chuvang chuanin ih kha kha kan duh tawk rih phawt mai ang aw. Engpawh ni sela ih khati khan kan ngaihdan te comment lamah eh sawi kan tum ang a. Eng nge vote thlak leh thlak loh tur te leh thil thenkhat te kha kan han zawt bawk a ni a, khata tang khan kan ngaihdan te a awm a nih chuanin comment lamah khan sawi hreh lo ila a tha ang e, tin hetiang hi tih chhoh zel te kan tum dawn a tha kan tih leh tih loh te pawh kha kan ngaihdan te. Eh zawhna dang deuh hlek te pawh kan la rawn modify chho zel dawn a ni tih kha min hriat sak ula, kan ngaihdan te tha kan tih leh tih lo tih chhawn zawm zel tha kan tih leh tih loh te kha comment lamah khaw ngaih a, eh min rawn sawi sak turin ka han ngen bawk cheu ni e. Tun tum atan chuan duh tawk phawt ila in zaiin a nih loh leh nih leh vek phawt mai u aw.